ole masain clear tu te kalo lom le vek chewa tu tu ma chuanin mandia khan kan hria takin trek lung mo mi zopa taima le a tlom ngai thei tak kharin trek din na ti khan a nu ma kha an lai vak kha ni trek lung a lai chuak kha ni a khami kha an han bel chianga thil ti theina ngo dar thalang te phe chu lo zai theina meu mai ani chu kan en ho le do na mi tam tak khan singa singruk a sing ni te cheng zanga thleng pon ani khatianga leilo dil tok khatam takan oma chu tun tuma hian ani na an fin fi nuwa aron soi chuate kan en chhole do na pui me mi khop maya hei mi zo ram chunga thil thlenga hianin a trek den na nu ma han bel chianga trek lung han chhar han tiang hi a hriat tur hi an tam lo khop maya chu wa chuarin a va nei viu tura pongai taila kan en chhole do na nei da thalang te phei chu du takani kan en chawang chu kha hei rina in mi hian min lo hlut sak lama eng te va ka ngai lo kha ma ro chui min hlut sak ta sia ke pon ka hlut ve tariu mai hei thil chi rang in test thei dan in kan test ve china komena te khanin lo tiro tiang chi te khan kan ti ve china hei dona na kan ti ve chin dona ni hi a function om le om lo te kan ti ve chin dona tin hei a test tur te an ron kala chu tiang chuan in phone te ka dong de usut rengani eng tiang in yan ron ti don phei chu ka hrelawa chuan kan ron ti lang don ni chung te chu comment te khangai thla kan nuam hlom khop mai min du sakna zong zong a khan lom thu ka ron soin zawai chunga khan ei tian zo pa ve mai hi kan nia man to ta ka hral tur te kha min du sak min du pui ma kalom ani ti kha kan soi duwa ei ni tin han thoka chuak ve mai thina kan nia ei le bar ni tin ei khopa thok chuak ve mai ha kan nia khang ha ka din hun kha min hriat pui ni ti ka hria subscriber le viewer zong te kanin chunga chuanin min du saka man to dewa hral tur kha min du saka ni ti ka hria min du pui ni ti ka hria in chunga khan lom thu ka ron soi tak me ani hei a test tur te nong kal dona chunga chuanin test lai te po kan tilanga keima te po hian hei kan ti don ni mi ron phone thina chu tiang chuan lo ti te oma chu tiang chuanin lo ti la function chuan kan ron kal ngal wang ti te om thina ma ro chu eng function ma hi nei ke chuan ka ring chuang lem lawa ya bang le chan chu risky vere lungpa ngai zong ani ngot lawa lung dang lam ve de ulek ka chu ni ya kan hreve ka keipon lungpa ngai chu ka ti lawa ni lung dang lam ve de ulek dang dai ve de ulek ani ti kha kan soi ve du hrim hrim ma ka mai chu mom la mai hei na ka thok zo chia so thing ka ling le a ka ling ho in a video an siam ve le hrim hrim kha trying ka ria hei mi functions hrim te po hi chuan kan ron kal don an ti hei ka so thing po man mo to rin kalinga lin zo ram ka du siami in kan ron kal don an ti lo om lo ka anuam lo ka tia chu wang chuan in hei kan nu in lo horo ti ani hi ka hlau ber mai hi nia kan nu le vai lo zial thai ngili ka hlawa 5 9 10 vel kan nia 5 5 1 vel kan hlawe mai ni mo chung vel chu ni ei tuna hianin ka ngak me karon ti tu tur te po hei hian ka lo la om vel mai ri ni hi chuanin keiman min ron ti tu then khat makte tin hip thayem ti te kha an ron ti hei kan ti ve chin do na an lo thli ranga valanga tlai son ka da thu gru ve de wani ma chuan hei tlai fridge chunga son ka da de mai maya wa ro chumi khan in ron soi du tang reng sia fridge chunga me ma chuan da to le wang ka tia bedroom ate son kan da thu gru ve de wa klemin chu kan vala lok nge o bedroom a son kan da ve de wani chu ka rau ve tel maya mo hei bedroom a hian ka da tla hianin hei mi zo pa in chu nok noi zelani hei no pang fa hi pani pathum kan neya school kal rual ve ton nia an hrisel khop maya ve na tian kan ni nuai mai ni nung ve an hrisel ve ma hei tlai ka ki korte pura hian nike hi kan nu in ke korte da nan siama tlai hi kan o drop ani tha mai mi chu ai ka da kan lang tlai ka da tha ve ngai ni
hei hi kalung kha nia darthlalang te kan zai china du em mai ni darthlalang zai hi mo nor ka vai lo zial ka ti thla zo zial tel lo hian kanung thei lo zo zial hi mo beng sang atian mẹ dâu ba về trả khóc mày an te chin don ni han lo thil don ni cái đến hi riêng thei à chuan pakhat chu karon kal wang wang meron phone rual rual ni ti a hi thei po ka ring chi chuang lo wa hei ka hi nia nei magnet ka keng boka hei hi mi ta ka ho nia magnet po kan nei lo ni an ti chin don ni tren vai phim chu ni se tren an ti hang tren an ti kha tiang music ka ron ring ngai don ni maro chu mi zo kan dia vai phim ka ni lo ni a hip thei lo engtin ma function om lo hrum hrum ani hei magnet thian a hip thei chuan an tia a ron en hin tam em maya nimin phei ka chuanin phone hi ken man meu lo ani chu tiang vel chu ni min ron call na sa a min du chaka chu tiang chuanin sum tam taka hral tur kha min du pui em a ron en tu la khan taman ron leng lut zut deuh reng mai amo thingpui heng lai chuan bor pui a chuan thingpui hi kan la ur em a thingpui han thlit lo te hi ka du lem lo in leng kan nei to phot chuan an ron luta minute ni thu man thu ti chuan thingpui kan thlit sak mai thina flash nga vel hi ni nga kan nu khan a luma chu tiang vel chu ni ron en tu khan ama a in ti kha chiang de ho ko chuan trek lung nge ni an tia ei a then ta chuan kan han en thina i video kan lo in a black diamond te po ang a te an tia ma se ka kha eng ma kan thra chuang lo ani ei tian kan lakol thave ringa dang dai ve me mai ni mo hei hi chuanin nakina hei kan nga kanga yaron tizel don ani engti nge an ti kha yaron tizel don ni a function hi engvaki ka hrelawa hei te mai hi nia ka hriat ke chuanin a function kha bu hum achunga hian da turan tia a hip nge a hip som thei chuan an tia ma se bu hum an lo nei mai box si lo mi handil turin handil mai tur ka hre box si lawa chuwang chuanin chu chu nakina kan la tianga ti thei chuan kan ti thowanga riau ten la ti don ani om tak ani hei min ron phone tu ina soidanin an vada thale photange leya magnet chuan in hip thei lo phota hamara chu da thalang vel kha chu tu khop mai da thalang kat nan po man thei nei ron tia lung satlia mai mai chu ni lo ti che re ga black diamond te po kha lo ni pal ta thut sila và dai view do ro ne khami ni wang khan ro sur mo ro bohok su lai khanin check tlak na lai kan lo ina nge lo ti ngot kha chi chong lo phim khura ngai chu wan chuanin check lung du lu to ko waga check tlak la ya lo ba sangam vak kha thil ti chi ber pon ni chong lo ni ti kha kan hria ta ngai ni eng pon ni se thil char hi komon lo khop maya eng emo lut na le enge thil ti theina power tlema zong te po are chaunuk tura po ngai ta ila da thalang ta pe chu kha zai thei ani a lung satlia chuanin da thalang te chu a zai thei lo hrim hrim ani chuwan chuan kha kha dang lam na pakhat ani phot maya kanen zelang min ron di la then hianin i enge mokawa social thil ni lovin i cheng tlem te ang chi zanga sang kha tivel ka chuanin khoi takin hei ka wa chapau thil ni lovin min lo dil to lo ula tha ka tia awang le chan chu mi han in nar te hi nuam lo ka ti ve ni chu wang chuanin hei i sing khat te pon min ron dil te no ma sing hi te pon amaro chu kala phal lo ve de hle ka ni chu ati hanom ve hrim hrim te po ka tha ka tia cheng sang khat zanga vela in dil ka chu hei i ka tong kha moi lo la min lo ngai sang lo ta ula i kala ui ve de ri ni chu zeb lo van chuan chu wang chuanin ti kha lo ve fi se ati thil lu tak po ni lo mai the ma ro chu leimin ron dil sak tu te ka chu in chu hang ka lom ve hrim hrim ani ka video te in lo ri ka lom mem boka ang chabera lo ri ka lom mai ni ama ro chu
huai sen om zia zanga min ron chua khachu a fu chi lo ka tia ka huai sen lo lu tu ka mo ke hi a bor pui khu a hianin a doi zong doi la doi pol chu tiang vel chu ka ni ka ringa chu wang chuanin in lo ti le ni pon a huai sen nang chi zong ka chuan min chua to lo ula ka du hle mai ka huai sen lo wani ti kha kan soi duwa tin min lo react saka kalom a tha ni kan tan pon a tha ai nang ni tan pon a tha a ti kha kan soi duwa video te min lo clear sak thina min lo subscribe pa like comment share te kha min lo ti sak ze turin ka du tak me wani chu chu kan dil sak kan dil tak me chuwa in lo thiranga atluan khan min lo thlir sak thin ula video hi hei karon la da dong chawani ti kha min khia sak taula trying ka khia oh patlom ngai pain ngai tlom tak tai ma si ani ti tu chiang renga tu da soi dana te po khan chu wang chuanin cheng zanga cheng sang khat ti vel te khateng kha chuanin lo wadon boi lo mai tiang u mo mi na sing te lin sing thum sing li in kanga me an ti lai zanga in sang khatin lo wati sek kha chu atan po khan in om ve thei riau do na chu wang chuanin ri ru kan ti zawangai kan ngam tau deuh le anuai bi thot thot te po khanin wadon sup sup mai turani ani lo zanga sang khat vel kha chung kan ti boi mai a ha pui ve si a ti lai kha thawang kan hau pa lok boka kan hria thiam ka ring kan en in zela hei ka video ma sa chi khan ka leina hang ka soi to a kan soi lenga ka video lak na hi techno phone ania a che ve du dewa ma ro chu a camera hrim hrimai chuan a tha chu ka ti ve khop mai a techno phone ni a kan poyam long chu mo kan fak sak lo ka nge phone thave tak ani aman pa ngai anga chuan ani techno phone aya than tur bi hi ka hrelo sing khat man ve mo sing ni man ve mo omta se phone ni techno phone ke chuan ka thlan ka ringa awang le chan chu engkim hi application ni download chop ngai lowin camera te hi antinan tunlai mei chi he nan duwe me mang chi nutelen na monglen na ang chi te mo mel engtinge hanti varde phuak na ang chi te kha ama hi na king ngal ve kani chu chu adjust siam thei ngal ve khania a tha me mai ni ka thian te po hian iphone ti te phone tha deuh ten kenga amaro chu khan han lak don ni chuanin i phone khan an ti zel chu chu ni techno phone kan fak sak lo ni chu a tha ka ti ema a camera hi a fia tha boka amaro chu hei phone rei to ni wangin a che ve du de wati mai ni aba kai chong ka fak kop mai ka phone po hi ka ti du chi ala wa hei ikan soi zau tu zo kani chumi nong kalma in tian video toy te handa khan nuam chia si lawa ka phone poi ka ti du chia lo ni boi te ka ti thina chu tiang vel chu ni a thai ka ti mai ka du ngoi ya tu na ka lei tir sang ni som pariat khang ka lei ka nei tirania chumi tang chuan boi na le har sat nai min la siam lo hrim ani application te hi a zo to kang chi tei chu a hne thei em ani mana nuam khop mai lo lei ver u technophone ni ka fakani kei chuan tha ka ti aman puya iphone tha turi ka hrelo phim ti kreng tekno phei chu ang ni ro chu ka hrelo le camera thani chu motora ron ria riap maya on de kan danga non cover don ni o i lung chu arfia mai da sang zai pon arin silung lu da sang zai na refresh ai fiang hen ai du lu tu da sang ti avan du avat lung sa ti pon lo ke ti na lezu sok sak i nge ni le sak khon sa ti pon lo lung komela hada ron soya thin khat khan mo karen na thati anga lei ne na in touch khan thil chang siam thien te kha khan ni thei nga hey ni love ni thei lo him thil chu tiang tek le karen te choi len lu hian an ha tho dan le na ni sol dan hi a het dewa tek karen te poli kho wa bana telika le azu suala in suala la ta hen hey dar salang ro khon ang de chu om don the le hi ba chu tiang ani lo e chu lung lu a thil lu tu nuai za po hay naman ang andung ki po hay ka don me ka dar sang kan zai china
Arisia siam ai tok mai wan sai ro tin hu tak ngun de inฝักเทียมครบไม่ค่าข้านลูกเวียวันนี้ที่ขัดเสียงกันเลยกันใส่ต้องระวังตัวนั้นมีฮิลูกเด็กขันเราง่ายถ้าเราเอ็นเราไปหมอนี่ให้ มันคงเฟียว function le ti na ni mo kha chu จิวเป้าว่าเรา nge le khu le ตุย petrol an yang ให้มีให้เปโตรเนี่ยสปิริตลำปังมอku nge a hal not ku om ji ni โอคาฟังก์ชันเขาบอกอาอมาค่ะซึ่งไม่น่าดีมันหลังหมดเขาบอกเจอหนึ่งที่ช่วยตัวนัก a function mel lo om ji ka chu mo ka na chi nei phone kan hu ang ka chu ne ang lo khop mai a chei lo rim rim ang tin ma om lo ni ko ma se dar thlang chu du khop maiวันนั้นใช้ชีนะบ่ iPhone ได้กัน很年轻，有那个样。 giờ nan ti chu na chu neng ma lang thei lawang function thei dan rang in nang ti eng nga ba khala function thei lo ve ka ti kan tu kheng ti om tur nge หุ่นห้าหรือไม่ na samai ka king piao nia an test dan rang kha ti lan vek rem lo chen te om ve a tlema ol sam de wang chi kha ni maya kha kan non ti lang phe ri maya ti lan han rem chang chi lo te kha video sei don sia kha kan non da zoi zoi ni e hình bỏ đi xe đã thằng lăng tì tê adu khóc mày aron tì khá khá nín hey Black Diamond anh tiếng chi tê bốc khá tấm tắc kina anh ngày tua na lù phá khá ni ya om viết vậy hay đã thằng lăng tê bỏ đủ dây khóc mày chú mấy bị lắm em em mà function thấy nó tụ răng chi tê aron so yang khá nín anh lăng lawa em tin tin mà đi anh tì cool vel đi om tắc cái này ya thu này tụ sang jok mò thil heta mi thiam jok te hne na han na exam tir cha kom khop mai enge mor riau te polo ni thaya lelama chuanin hei mi zorama thil thleng ngai lawani wang hian tam takin an ngai ven lo thei lawa singli singa te paran dil sup supani nakina phachan nuai bi te paran la dil mai thei kan shemi lawani ai du lu tu da sang di avan du avat lung sa ti pa ni lo ke kina lezu sok sati nge ni le sak khon sati pa ni lo lung ko me la ha da no se thin khat khan mo karen na khati anga le ne na in toch khan thil chang siam thien te kha khan ni thei nge hey ni lo ve ni thei lo rim thil chu tiang tek le karen te choi len lu hian an ha tho dan le na ni sual dan hi a het de wa tek karen te poli kho wa bana telika le azu
sual in sual lai tak hen dar salang ro khon ang de chu om don theli hi ma chu tiang ani lo chu lung lu a thil lu tu nuai za po hen manang andum ki po hen ka don me ka dar thang kan zai china ari shia me ai tok me wan che ro anh ấy đã đích tắc sẽ tên này hôm nào cho nên nuôi anh em ra cho nên sao thấy ngay tụi nó phong ngay là bảo vệ sinh cái này là về rồi thì việc na chú check đến đất nụ lại anh ấy sẽ chú vàng khai đến mua anh ấy dùng cái thì đủ lâu tấm tắc phải cho nên lão vàng thì khác gì rồi cả chú vàng cho anh em tắc chú những cái thì khai đến thấy này anh ấy in rin đã thay lòng rin thấy khóc bây đã thay lòng cắt nan chân đủ thứ sao mà này anh thì biệp khai này à lùng luกันตีเตะได้มันกันตีเตะขัดติงขัดจนตาทางจู่อ่างงำเสียพอกันเช่นรักกันนมันเนี่ยจู่วางส่วนนี้ลุงสัตย์จู่อันนี้เราตับปนิตีจริงเลยนะเองตักเงอันนี้อินรินก็ไม่ได้ละมาขานินอินเราสวยหลังเวลตอนเนี่ยที่ลุตักอันนี้ตัวเราสุดหันง่ายพอดไตละอินหมู่ด่านขาอินเราท้ายหลังเวลตอนเนี่ย